Welcome to Mizo Helpline Show channel. Ole he thil hi a phone ruk lai chiang lu tuk tak main alanga a mel polang chiang khop maya chu chu puat min lo ti chhuat sak o tu na ron lang bi pa hian ka fanu na tho na atanga mobile a lo ruk saka he pa hriale au na hria chuan phone number 8787829351 min lo hriat tir ula kalo ngotang ti na ron soini a video apo a mera lang chianga ama lo thatu kha chu kan omin karing aizola mi ani phei chuanin chuwang chuanin a video hi kan lo enanga kan lo hria ani chuan kan len report fa to nia teng hianin hei an ve den dena an chek ve la ti ni phone chu hota kal hai ve la ti an ta chi e mara ti khan aka chok te me ya he pa hianin CCTV hi a ti a shelo te poni mai thaya amara chu CCTV in chiang takin alo record mai box ya a mel po halang chianga te meyang ama hretu tang kha chuan hei thei do no ani ru hi hluara kan film ko rangai khop maya chuwang chuanin thile re hi kan da nai kan film ko rangai tu na po khan mobile phone ka ya noi khan da han ak thamei se chuanin ruk tur kha a mulo mai thaya ma se poni sala nya ru kan ni ton ti a shelo pi ro poni mai thei ni anei tu point a poi khop mai a wi om don phone ru khi phone ru po hi tun laia security thatwa ani na taka chuanin police ho ne na report anga police tan block sak vek thei ni signal te po khamo chuwang chuan tun laia security thato ya chuwang chuan an hmule thuai tura nga yang hei ka u po hianin phone a leina tang hian an lo ru khi a lo lei pal to avai ni vel chu police te hian an number hian ron chat mai ni tinge anon hriat le o ti thei tur khop khanin nge tun laia track a chhuina thato ya chuwang chuan nge kha EMEI kha an hriat pho chuanin khata tang khan a chui vek thei ni tunami po hen a phone ru khi sim card walawa mang char ani lo chuanin an chui chuak wat tura angai la tin ya ama lo hria te lo into te jinga kan om ani chuanin phone number a khanin phone mai turani ti la te kha an han soya anei tu ta chona uyam du to ne mani kan lo hril ram do ni ya ti te kha kan soi ni